Pasalțha Hrangkapa Bung somni parukna ziak tu AIDS lalom kima chiar tu silal ngai zwali sai si ber a po anuthar a omtak si lova chuan wal upa sadliana beidong chu arum muta Hrangkapa chuan sadliana beidong mel a hmu chuan Pasalțha beidong ve mai ngai lo chuan usatlian enge ingai dan te ni ang kei ka du dan chuan sai kan ka chuma kan hmu tak na lam kha ipan li ang miang kalo tiril rudewa a han ti chuan sadliana chuan alu chu lo bu ngatin ikalte takang ati chuan an kal masaka sai an ka na mual lam chu an pan dun le ta thau thawa phim khur tak chuan an kal zela sai an hmu na an thlen po chuan sai nu thar reng an la chuang lo sadliana chuan an chwa san to ani nge yang zan khathil thu a po an kal na theile mai bok nen beidong o tak chuan a han ti a Hrangkapa po chuan sai si ruam chu sai rual chuan an chwa san to ani chu aring ve rum maya ma se ala beidong du ve der si lo an kal zela asai ka thluk na hmun an thlen chuan Hrangkapa chuan usadlian I ha to ang kor khu po thla ila kor hi lo han zo chho tamai la buk po hlat lo kha helai thing hmun ngo hi kan bel chiang le lokangi ati chuan sadlian na chuan e khai mai china ha big love karo ifangkwal zaw le deu ilamole alo ti chuan thing hmun ngolam chu an lut zui ta nga la thui vak lo an kal hnu chuan ruam rai du mai hi an lut ta hlola sai ruan hnu hlui po ala om phei zela chu hmun chu alo dai nuam hle mai le nga la kor ruam chu zo thla in kor kam ton chu alo zol rai tu pa kor ruam atang chuan khomwala chuan an perkai le ta a an kal zela thui an kal ma chuan sai ruan hnu hlui zinga chuan nukhat tharbik chu an muta a an lom dun hle maya an nui dun var maya a hnu alian phian le nga la sadliana chuan apadop ani nge yang a hnu thar kan hmuta boka buklam kan pan to mai donem ni hei khwa pu ahniam veu to e ati chuan buklam pan chuan an let zui ta nga la sai an ka to na hmun an thlen chuan an ja buk hlui lam chu an pana kor chu an po thanga la an buk lam pan chuan kor chu an zo chawa buk an thlen chuan khwa pu athim ruai ani to a buka chuan wal upa zalu ta chuan e khai kan Pasalțha te chu enge in an alo ti wata wal upa sadlian chuan beidon to lama sai muthar pakhat chu kan hmusha me ati chuan wal upa zalu ta chu alom hle maya e nangni che in hmu ani chu a avalom om ngai vele ati chula Hrangkapa chuan uzalut khonge midang hi an lo la thleng ve lo nge bung ngak pahni la an om si lo ti chuan a han zota wal upa zalu ta chuan e ani te take sai hlira te chuak khan zukchal lian thadeu mai an hmu a sai nuthar a om lo bok nen sai hliran akap ta ani kha asa phurin an kalme ka an lo kir le chep to ang ati chuan wal upa sadliana chuan e khai avalom om ve o buk cho me kan nei don zuknia alo ti wata Hrangkapa chu sai hliran zukchal akap ati ashiat chuan alom hle maya satak avoi khat ka na ani bok nen e khai sai hlira chu ka valom pui ve o akap hlau chu a thazo kani chu sai om na ram nen a in hlat e mai alo ti ve boka buk ko ta chuan hun thum la ya mei chu an chep ngal mola wal upa te pahni chuan hetlang wal hi chu o ti tur hi asia in avatlom ngai tak em an tiru vonga an pui ve ngal sok mai boka
chutia an buai lai chuan an thian te pawh chu an lo thleng ve ta a zukchal chu aki a tha in a mawi hle maya Hrangkapa chuan sai hlira chu kwa mevin alom pui thu alo hlana sai hlira pawh chu alom hle maya sajuk sa chu an chan ngal zunga azang ti thalai chu zanria me turin an chhum ngal boka a thenin sarep na tur an lo siam boka an buai tlang nak hle maya sajuk sa an chan zo chuan an rep ngal dal maya an sajuk sa chum an nga pa chuan an chhuawa na lam chanchin te an soikhom naka ral bilate chuak po an lo thleng ve chia a Pasalțha ral bila chuan keini lampo kan beidon don ruaya sai rual nu thar kan muhlau maya kan lo let san tangal ani ati chuan an phur tlang hle maya atuk lama kaldan tur chu an rel tlang naka an soikhom nu chuan wal upa sat liana chuan in soina enga ti hian ruwa manna kan neya wal upa zalu ta hovin Pasalțha ral bilale Pasalțha chal bonga te hovin mi somni sai rual nu thar om na lama chuan kalta ula keile Pasalțha Hrangkapa deng liana te ho in mi som sai mal nu thar kan mu na lama chuan kan kal ve thunganga kan chan azau thei deuh chuan karing a hanti a ngun taka an ngai to chuan Pasalțha ho chuan tha an titlang hle hloma sajuk zang ti chumpo alo min ter to a meipui an chem eng hlwa maya chuan zanria chu puar takin an ei tlang ta a zanria an ei kham chuan buk kota an chu eite del rual pa in an thu thandaya an sajuk sare po afar thluk to maya wal upa zalu ta chuan fiam thu a tho a lim tak chuan an nui tlang dara zante alo reya an sare po alo hul chan ta a mudzai chu an rel tlang ta a an chaw tlang boka tui tak chuan an muhil bor hloma sai si huai lalpa chuan Hrangkapa chunga phubalak chu atum ru hle maya Hrangkapa te an lokal ti ashiat khan si zaw huai ho alo puna an buk lam chu an ron pan thim mup maya Hrangkapa hi an she chiang hle a hlau po an hlau hle ani si zaw huai ho puina chuan ne thei mai an inringa ma se an la she chiang tok lovani Hrangkapa chu zanlai ar khwan hun om vela chuan tui taka amu hillai chu chiang tak hian a har hlol maya boruak rim chetak chu a she ngala huai ho rim ti chu a she thei ngala avoi khaton na ani to lo tlat amit beng dum fia kak mai chuan buk pon lam chu a en ngal wata an nei pui che po alo al tenga mei eng chin lawa chuan thil dum lian tak lo che hluau chu a mungala phun bulbul chu a shengal boka a thian te chu an mutui tlang hle maya kai tho nge cha anga kai tho lo mai ti chu angai tu a kai tho thazo ka ashiat awang chuan abulamu sai hlira chu dimte a kai thovin a indot chuan an in kai tho pheita zela Hrangkapa chuan a silai ni ipte pui chu ala a buk po na chwa chu a rual ngala buk chu thim cha mup hian alo hwal vek to a Hrangkapa chuan nangni huai ho bok mo nangni ti buai tura local kan dilawa min kyan san rau ativin tuara chutia Hrangkapa vin thom an chata ka chuan huai ho chuan thom an ron nei ta ngala an phun bula buk bulvela chuan thildum lian pui hi athlok tanuk nuka voile khata olian thum chhur hi ringlu tuk mai chuan aron nui ri hlua maya Pasalțha rual ho chuan phuzok maya chen khat chuan an hlau em maya sai hlira po chuan latong ngai hek lo le a phu chiang kher maya atiril chu a khuru dara chuti rual chuan thlina tak chu aron tli ri hum maya
an buk te chu aron nam sok soka thingzar te chu a uri tuara an buk te chu aron del mayang ti tur chuan an buk chungzona te chuan thinglian pui tluri out tuar te ari ruwa Hrangkapa thian te pathum chu an hman ruwa nen buk pawna chuan an ron chuak zui ve ngal zata an voi khat ton na ani to bik lo tlata Hrangkapa chuan thu in oi don lo mo kan mutui lai aru karala min suam in lo tumamo in buzol thlangin kalu chwa to nge ang cheu ati chuan thildum thlok fuwa te chuan Hrangkapa chu an ron vir ngala Hrangkapa thinrim chuan atuar talo chate te asoi in oi du lavamo ti le asilai chu tin ko ngal zotin thildum chalian ber chu akap ta thuai maya chu vele chuan natwari chu ache ta von maya Hrangkapa po chu thildum thlok kwal fuwa chuan aron sudata apai ngal chon maya asilai a thlau chui dor mai boka a thian te po an voi khat ton na ni bik to lovin atir chuan hanjam ve deuh ma se Hrangkapa hwai sen na chuan an ril ru a hne saka hwai tak chuan an thian pa chu pui ngal vatin an silai chu apuak zui ve ngal thot boka natwa room ri chuan azui ngal chua adingi le chia ti chuan a chempui a phor chuak ngala mi bik Pasalțha thin chu an ti thin rim tak zeta Hrangkapa chuan indu tak ani mo Hrangkapa kaninga ye sa le ral ma azam ngai lo ti pa chuan chung thildum thlok fuwa te chu zuang zok pa chuan amilu lak chem chuan avai ta pop maya a thian te po chuan an chem phorin an lo vai ve popa natwar thom chu ari khian ari dur maya Hrangkapa te thian pali ti lo buk pon chuak ngam reng an om lova Hrangkapa a thin rim to na samai chi adum cha lai piang mai chu avai pop maya a thian te po Hrangkapa bula chuan an hwai ta hle mai an thian pali a hwai ho than saphunga an vai hnu chuan hwai ho chuan ngam lo wal an ti buai ti sha in thok le khata an re ta dua ka chutia thom are tak duk nu chuan Hrangkapa chuan meipui chu a chom bela meipui a che sa pani pol chu a dep kai ngala mei cher chit kai pe sa dia min ada boka chutia thom are tak duka chuan buk chunga tom ho te po chidui hian pona chuan an lo chuak phaka Hrangkapa chuan hwai ho hi an ron le dona ama aya na sa khan an ron chele don ani hlau lovin kan tang rualanga kan hni ani ti hi sha tur hlau na ril ru kan put chuan min zuama min ti nat thei dan a min ti nat an she lova kan hlau tur ang bera min ti thai an tum bokang tuma chi ai lovin kan beile tur ani ti kan shedon ania ti in alo fui sau mai boka chutia asoi zo chuan sai si lama tang chuan thom na em mai hi leimin ri hum ang hian aron ri phei hum maya leite chu a ngor dura chen khat lau chu an hmul thi ading sung maya Hrangkapa fuina khan sai hlira le Pasalțha te ho chu ati hwai sen sota thom chu aron ri hnai zela Hrangkapa chuan buko ta hian iding kwa lang ule kan silai te ka thei main kan da anga chem kha o ati lai me chuan Hrangkapa ma chuan kutbung hi aron tlanola chen khat chu an lo che tu ara Hrangkapa chuan kati chaye te min ti mo in ngam chuan lo hnai ta che u I han in be takang u o ti in ngo khok rum chuan a han awa hwai ho po chu an lalpa hovin an ron thok chuak to a othum chur mai hian kan rama hian in ron luta kan buzola ria mun in khwara kan sai vul lai min ka saka
damin ka chwa lawang cheu aron ti bul pul maya rap thak zet thian anui zui le hwa hwa maya Hrangkapa chu athina rim hle to renga amit meng thina mit meng dum kal chu a phutu tan chuan lo om takani chate te in min om tir ni ula chamai tur sai dang po kan la kap zelang in sai ani love a top thleng rakin o local ta che u ti chuan a out tu ara chu vele chuan an omna borak chu borak ui hur mai chuan aron tuam hal hlup maya chen khat chuan uak tu ar tuara thlipuina tak ang mai chuan aron rizui le hum huma an bul thing le maute chu a in soi che lui maya an bula thing zar chang chuan lubung te kutbung te chuan an ron vom ta truk maya lubung te chu an in siam chia a an sot nul mai boka kutbung te an mani in an vak zuta chen khat lau chu an che chula an khur zoya Hrangkapa chuan lau su lau tura ni love khonge mauzol pasalçha kan ni nga ye ti pa chuan thingle radum lian lai ber sudul dul mai chu ngo khok rong chuan asilai chuan an sai dop maya patling na tua che rong chuan azui ngala bidang pon thingler thim lai chu an sai ve ngal dota na tuar thom chu ari chel chul maya naute chabri te pitar lung cheta ka chabri te chuan aron zui ngala chu ram chu na tuar thom chuan akhata chum jing cha tak mai hian aron bo ta chuk maya engthile mo hian an taksa te chu aron sule dot china Hrangkapa chuan khai o ma zol viral te i be tak takang u o ati pa chuan amazona chumdum cha tak chu avai ta pop maya amazon chu eng duak maya midang po chuan Hrangkapa ti ang chuan ti ve in an chem chuan an lo ve ta popa na tuar thom chuan arile ta chwa maya an mazon chu an vai kyang duaka na tuar che chu chung chuan sai si ram lampan chuan chumdum in vial tup chu a thlok phei ta nul maya an ha tlang hle maya Hrangkapa chuan asilai mu chu thunin athina rim to thlata in buzol thlengin kalu chwa to ang che uti le mei ser sit kai chu arwal ngala chumdum cha tak liam na lam sai si ram chu apan zui ve ta ngala a chian te po chuan mei cher chika in an hnunga an zui ve ta ngala sai hira po chu atel ve ta a Hrangkapa sai si athlen chuan sai si chu alo re taka autuar pa chuan in ngoi vel dakamo ka thu oi ni ula in buzol hi karon lu chwa lo tur ti in asilai chuan sai si mong kung lian zet kak pui chu an kap thua ya patling na tuar che rong chuan azui ngala sai si tui omna la ya chuan enge mohi are zui ngal bu maya Hrangkapa chuan a chempui phoin si tuya chuan a zuang lut ngala tui chu a chempuya hem thwain a chian te pon ati ang chuan an ron ti ngala si chu a ngor dara na tuari chuan a khatle ta chua si tui chu dai kwal zelin an chem chuan an vai zui popa Hrangkapa ma chuan palian tak mai dum ren run mai alu chu voklu ang mai hi aron ding thuta Hrangkapa chuan a chem chuan alo vai zui ngal popa chu pa chu a che tuar maya nang hi mo si huairal pa chu ti le a chem puya vai pop chu arwal ngala chu palian pui chu a che tuar maya Hrangkapa chu enge mo hian aron sudora vau kamal chuan atla thum chak maya chu palian pui chu rap om tak hian anui hwa si borak chu awap chura arim che em mai bok nen a chian te po chu vau kamal chuan aron the chuak dot thloma Hrangkapa chu a in so na chep le ngala a thin rim chu a so sang ta hle mai a thowata si chunga zuan lu le pa chuan chu palian dum ren run chu alu a che a chem chuan na tak mai hian an vai ngeng maya chu
chu pa vok lu chu a he khwam maya na twal che rong rong chung chuan chu pa lian dum ren rul chu aral zui ta daya chu ti rual chuan chhum dum hian chulai si ruam chu a thlo san dul maya si bo ruak wap chu le rim chelu tuk po chu a re ngal dwa mai boka Hrangkapa chian te po in hliam na om hau lovin si kama chuan an thu ha dam wanga an ha te adam hu chuan buk lampanin an duk phei zui le ta para buk an thlen chuan meilum an lo bial tuawa boruak aral muang ta boka khwa avar don hnai to na chungin reilo te tal muhil tur chuan buka chuan an lut le ta hloma Hrangkapa po a chaw boka ni ang amu chia chu amu hil ngal bora amu manga chuan nula a hmu chin bok chu lo hmule in alo nui var maya a ma zong a in a mel tha emoti mai tur hi ani a nula chuan Hrangkap zan in chu i chepui hle mai kan lo ngak hlel to lutuk che asin he sai si hi kan ta ani a huai ho hian fin phakar chwa in min hne chu ta ani tuna chuan izara kan nei le de theita kan lal nu po ichunga alom tak zetani iram chuan na I hlotin ka du pui chi a phim khur hle ang che ti chuan alo bia a chan ve a han tum lai chuan aral le ta riai maya Hrangkapa chuan kal su ti pa chuan alo bana boruak mai ani si amutui lai chu a invai har ta zoka ni alo chuak swar to a tho ngal vata korlam panin tuil choi ngala cho chu a chhum ngala sajuk sarep chhum tura a chan mol lai chuan amumang chu alo ngai to venga chuti lai chuan sai hlira chu aron tho ve ngala chian pa nang hi chaupo ishe ve na nge ti chuan aron bezui ngala Hrangkapa chu ori a shat chuan angai to na ramachang chuan a har zoka Hrangkapa chuan ilo tho to ani mo kamang chia in min ti har lom le ti in nui pa var chuan alo thanga sai hlira chuan asa chan lai chu a chan pui ve ngal mola chuti lai chuan midang po an ron tho ta sanga Hrangkapa hwai zia atakala tong ve lo te chuan kho enga chuan an la hmu ngai lo ni om mai hian an en tloka tiang taka mi hwai sen lau nei lo chu an chuang tak zetani Pasalçha ral bila chu lo in ti Pasalçha ve viau chin ma se Hrangkapa atluk lo zia chu a she chiang viawa tiang taka Pasalçha hwai sen an khwa in an nei ta chu alom tak zeta an vai mai chuan ti tur in shil chop ngai lovin an chetlang ta zunga Hrangkapa chuan so alo chhum min diam to bok nen tuk chuan te an pe hnu chuan an bar ngal zunga tuk chuan puar taka an bar zo chuan vai bel paktal talin bukota chuan an thu wanga an chu eite atlak rual hnu chuan sai pel tur chuan an in siam zui ta sanga valu pa sat lian ro rel ang chuan Pasalçha ral bila ho chuan mi som pariat chu an chuak ta a sajuk sa an jeb dul bok nen buk ngak inda lo chu a fel loveti in buk ngak chu pahni an inda le ta a Hrangkapa te po a chian te valu pa sat lian ho chuan an chuak zui ve ta ngala an kal zela an sai nu thar mu na chu an thleng ta a chu sai nu thar chu an chui zui ta ngala ral bila te po chuan sai rual hnu chu phim khur tak chuan an chui zui zela Hrangkapa te ho po chuan phim khur takin sai hnu an hmu chu an chuya an hnu mathar tak chu an hmu ta a an hnu ma chu chui thiam a har hle maya akal kwal na sa a anu thar ber lak tur chu shiat a har hle maya Hrangkapa chuan usat lian kan hnu chui hi akwal na sa in anu han lak bing tur awang riau mai ka ti
in sem darila helai mual hi tuam mai te ang u ati chuan in hu phak to ka in hlat chuan an inzar phara chulai mual chu fim khur takin an chui ta a thui an chui ma chuan Hrangkapa chu ading chata kutzai zir chuan ding turin abul hnai berami ton loi chu a han shila a shil chong zela chu mi hnu chuan kal khom tur chuan a kutzai zirin a hui le ta a Hrangkapa bul an thlen khom chuan Hrangkapa chuan ma ka hruayanga dimte in min ron zui don nia ati chuan ma chu a hruaya akal zui ta ngala midang chuan engthom ma chu an she ve der silava ngoi reng chuan an zui ve mop mop maya thui lo te an kal hnu chuan sai thom chu midang pol chuan an she thei ta a Hrangkapa chuan an lampa na local ni a sha in a chian te chu kutzai zirin thinglian be chana birutur chuan a han shila an biru kim hnu chuan ama po chu thinglian phen tu rem chang chu melin a biru ve ta ngala sai thom chu alo hnai zela an injing tlang to hle maya ma se sai thom chu are ta dai maya vai bel beng khazuk zo om vela chuan sai thom chu aron jile tarup rup maya Hrangkapa chuan injing tur chuan a kutzai zir chuan an shil non hloma silai me per mai injing chuan an in siam rem ta sap sapa thom po alo hnai ta hle maya a thil su che te chu a hmu thei to a tlema aron kal hnai le chuan chu sai pol chu then khat chuan an hmu thei ta a alian hle maya a ngau te chu a chuak vur maya adum pashup mai boka Hrangkapa zona chuan aron phei zela alo in siam rem sau sau maya asilai chu tin wang wangin chu sai padop local Facebook book chu thing be chan mevin alo tin wang wanga akalpa chuan anon chuan thingzar de chu a phi tliak mok mok maya Hrangkapa du tok na lai aron thlen chuan sai chu ading ta chuta a beng chu azap luap luapa a hnar chu atiri suk boka Hrangkapa chuan asilai chu luk takatinin sai mit ko chung dam lai chu atin zon wang wanga asilai thun tling el ol sai ka na tur a thun chu ngokhok rum chuan a han met puaka a thun tam boka ama po chu a ngor chelaya sai padop lian thazet mai chu a che ruaya Hrangkapa silai mu chuan adu na taka afu ti hria tak mai hian chu sai padop chu alet ta hual maya Hrangkapa chuan asilai chu so le zunga a sai ka tlu hual lam chu silai tin reng chung chuan a pan hnai ta ngala a chian te chu an bi ru na hmuna chang chuan an ran chuak ve chak chaka Hrangkapa a sai ka tlu a hmuna a hmu chuan lian ati ve hle maya a ngau po ban chen don alo lor chuak ve to vur a ma se a sai ka ma sakha lian e ma atia lo hle ti chu a shengala an bel chiang zunga alo thi fel der to maya Hrangkapa chu alom hle maya a au chul mai boka a chian te chu a ko ngal ruai boka bung somni paruk na a top le ta e min lo like saka min subscribe tu te in zawai chunga kan loma min la subscribe lo te po kan channel min lo subscribe sak turin kan han som cheu ani e kan lome